Rauthlaleng channel ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, khawngaih taka like leh subscribe kha milo tihsak theuh turin kan ngen bawk a che u. An phum hnuah kuang chhungah a lo harh chhuak leh bai siam a. Hmeichhe pakhat a awm a, a hming chu Rose a ni. Jenny tih thian a nei bawk. Anni hi kum tam tak lo inthian a, lo inzui tawh an ni. Inngaihna em em leh inthah ngai lo tluk an ni. Rose pawh kum 20 a lo tling chuan a birthday hmang turin hmun nuam tak leh fianrial deuh takah birthday hmang tur chuan an kal a. Eitur an ken te chu eiin an hun liam duha an awm dan te chu sawiin an hlim dun hle a ni. Chutia hlim taka an awm lai chuan ni pawh a lo hniam ruih tawh a. Haw tur chuan in lam panin an kal a, hmeichhe pakhat an rualpui vel tur box kena kawngpui lai taka lo ding a ral atanga an hmuh chuan tunge ni ang le tiin an in entawn ta sek mai a, a hmel lah an hmu thei si lo, an kal zel a, a bul hnai an va thlen chuan chu nu chuan Rose leh Jenny chu lo ti dingin nui sang chung chuan Happy birthday Rose tiin a thil ken chu Rose-i chu a pe a, mahse Rose leh Jenny te chuan tunge a nih an hre chhuak thei ta hauh lo. Rose chuan khawngaih takin min hrethiam la, tunge i nih ka hre chhuak thei lo che, khawngaih takin tunge i nih min hrilh la a tih chuan nula chuan engtin nge min hriat loh theih, kum kal ta maia an classmate Mary a nih thu leh chumi kum chuan sikul ah i dam lo vak a, hospital ah Jenny nen kan awmpui che kha i hre tawh na nge a han ti a, Rose leh Jenny chuan an thian kawm ngaih tak a ni tih chu an hre chhuak a, an inkuah ta chawi chawi hlawm a, Rose leh Jenny chuan kan hriat loh avang che khan min ngaidam rawh aw tiin thupa te an chawi a, Mary chuan A awm ve reng alawm a tih chuan an nui ta hlawm a. Jenny chuan Rose-i birthday hi i va hre rei ve a tih chuan engtikah nge i lo kal a, i cham rei duh em? Engtik thleng nge i awm dawn a han ti leh a. Mary chuan ka la cham rei deuh ang, ka pi dam lo ka lo awmpui dawn tiin a chhang a. Hei khua pawh a thim tawh a, in bulah awm duh hle mah ila hunin min daih si lo. Damlo awmpui ka ni a, ka haw tawh ange, inremchan hunah min lo leng dawn nia tiin a kal ta daih a. Rose leh Jenny pawh chu an haw ve ta a ni. Rose leh Jenny pawh chuan hun awl insiamin an thiannu Mary chu va lengin an pui theihna apiangah te chuan va pui ve thinin hun a kal zel a, Mary chuan a thiante hnenah chuan a pi in zia lam a pan thu leh amah pawha kal theih tawh thu te chu a hrilh leh thin a ni. Nikhat chu Rose chu a dam lo thut a, nat pawh a na viau mai. In lamah chuan an enkawl ber a, mahse ziaawm lam a pan theih tak loah chuan hospital lama inenkawl tur chuan an kal ta a ni. An rin loh lam daihin hospital ah chuan an lo admit ta hlauh mai. A thiante pahnih Mary leh Jenny pawh chuan an thiannu chu hospital a a awm tih an hriat chuan an khawngaih em em a, hospital ah chuan an awmpui ta hial a ni. Zan khat an chau deuh chu pawn lamah intiharh tur chuan an va chhuak a, an kal lai mek chuan Jenny chuan an hnung a lo zui ki pen thawm chu a hre zui a. Hnung lam a han hawi a, tuhmah a hmu lo. Jenny chu a ngaih a tha lo hle mai. Mahse sawi chhuak lem lo chuan a awm a. Dawrah kalin ei tur an lei te chu hmun khata thuin an ei a. An ei lai chuan Jenny chuan a thil hriat chu ngaihtuah chhuakin a hawi kual ta zak zak mai. Jenny hi mi duh tak a ni. Jenny-in a hlau a ni tih a mitmeng leh a awm danah chuan a hria. Enge hlauh i nei ami? Tia a zawh lah chuan a sawi duh si lo. Mary chuan thiante hlau chung chunga pawn a awm reng chu nuam a ti lo va, inchhunga luhpui chu a tum ta a ni. Chutia an kal lai chuan Jenny chuan tukverh darthlang atang chuan a hnung lama mi lo kal hi a hmu a, a thiannu Rose-i hmel a pu tlat mai. Jenny hlau lutuk chu Rose tiin tukverh darthlang chu a kawk ta zut zut mai. Mary chuan en ve nghalin Tumah a hmuh tak loh ah chuan Rose-i hi a thi a ni ang a? Tiin Rose-i awmna lam pan chuan an tlan phei ta nghal a. Rose-i chu a khumah hlim hmel tak pu hian an han hmuh chuan mak chu an ti hle. Rose-i chuan a thiante hlauh hmel tak pu a, an lo tlan lut chu mak a lo ti zawk hle a ni. Rose-i chuan, Enge ni ta? Enge in hmuh? tih a han zawh chuan Jenny leh Mary te chuan engmah a ni lo tiin an lo chhang ve mai. An thil hmuh leh hriat chu an hrilh duh lo. A natna a ti zual ang tih an hlauh vangin thil dang an sawipui ta a ni. Kar hnih vel hnuah chuan Rose pawn ziawm lam a pan tak deuhah chuan doctor ten in lama in enkawl turin an ti a, mahse in lamah rei pawh an in enkawl hmain thla khat hnuah a natna chu lo chhuak lehin a rang lamin hospital an panpui leh ta a ni. Jenny chuan Mary chu rang taka phone nghalin Rose damlo a zual thu leh hospital-a an awm thu te a han hrilh a. Mary pawh rang tak chuan a lo kal ve nghal a ni. An thiannu damlo chau tak hmel an hmuh chuan an khawngaih lutuk chu a hmel pawh hmu ngam lovin room atanga chhuakin pawnah chuan an mittui hru chung chuan an inhnit faih faih mai. Chutah doctor rang taka Rose awmna lam pana a tlan phei an hmuh chuan Rose hi a thi a ni ang a tiin rang tak chuan an tlan phei ve ta nghal a. Mahse nurse te chuan tumah an luh tir duh lo. Rose-i chhungte nen chuan pawnah lungngai takin an awm hlawm. Nakin deuhah doctor chu lo chhuakin inthiam loh tak hmel pu chung chuan an lam chu lo enin theihtawp chu kan chhuah a mahse a tih chuan Rose-i pa chuan Rose-i chu engtin a han ti a, chutah doctor chuan ka tihpalh Rose-i chu kan chhan thei ta lo. Rang tak chuan Rose awmna lam pan chuan an tlan phei nghal a, Rose khuma zui hnaka lo mu an hmuh chuan insum zo lovin dan rual loh chuan an mittui chu a luang ta zawih zawih mai. Rose-i pawh in lam panpui turin hospital chu an chhuahsan ta a ni. A tukah Rose-i vawiina programme an hman zawh chuan thlan thim thuk takah a kuang chu an dah a, Jenny leh Mary te pawh an thiannu vui liam ni mai tur chu ui tak leh hmangaih takin a thlan khurah chuan dakin Rose, Rose tia tap chung chuan Rose-i kuang chu an kut chuan an ban a, thalai ten thlan pawh chhil thei lo khawpin Jenny leh Mary chu an en a. An lainat khawp mai. Rose pa chuan, Bawihte, i haw tawh ang u tiin Jenny leh Mary chu an duh lo chung chuan a hruai haw ta a ni. Rose puala khawhar zaikhawm pawh a lo tawp a. Jenny leh Mary pawh Rose thlahlel tak leh khawhar tak chung chuan an in lam chu an pan ve ta a ni. Jenny leh Mary hi Rose thih vel bawrah hian Rose te inah an awm a ni. Mary pawh an khaw lama a haw hma chuan Jenny te in lamah a la awm rih a ni. Chumi zan chuan an mutna room chu a lo inhai ri rek rek a, Jenny leh Mary chu chu ri chuan a ti harh chiang hle mai. An ngaithla reng a, chutah tukverh a hmeichhia pakhat dum tak mai chu chiang lo zet chuan an hmu a, Jenny chuan a phone light chu on in a en chu tu dang ni lovin an thiannu Rose-i chu a hmu ta thut. Jenny leh Mary chu tap pah chuan an rak ta chel chul mai. An rak leh tap ri chuan Jenny chhungte pawh ti harin Jenny te room lam pan chuan an lo tlan phei a. Jenny chuan an thil hmuh te a han sawi chuan Jenny pa chuan in thiannu Rose-in a tawp nan tiin a lo kan chu a nih dawn chu. Hahdam takin mu rawh u a ti ta a. Jenny leh a thiannu pawh an mu ve leh ta mai. Jenny pa chuan a kalsan leh ta a ni. Reilo te hnuah in bang inhai ri bawk chuan Jenny leh Mary chu ti harh lehin an tho chhuak chu le an khum bul maiah Rose-i chu lo thuin Rose-i chuan tap chung leh lungngaih hmel tak pu chung chuan an khum chu a lo hai a. An ni thian dun chu hlau lutukin room atang chuan an tlan chhuak a, Rose-i pawh a bo leh ta mai. Ka pa, Rose-i hi a nung leh a ni mai lo maw? A hmel ka en khan lungngaih hmel leh tanpui ngenna hmel a pu tlat hian ka hria. Jenny pa chuan a ngaihtuah vang vang a, a fate thusawi chu dik thei awm anga a hriat takah chuan Rose-i pa chu va phone in an thil hriat leh an thil hmuh te chu a va hrilh a. Rose pa chuan a fate chu kai thoin a zan a zan chuan thlan mual lam chu an pan ta a ni. Hmanhmawh zet chuan thlan chu an hai ta a, kuang an han hawng chu Jenny te hmuh ang ngei chuan Rose-i chu a ka ang hau chung leh kuang chhina thisen kai nuai leh. Kuttin pilh phen phung chuan an hmu a. Rose pa chu insum zo lovin a bianga mittui tla pur chung chuan a tap ta hawm hawm mai a ni. A unaute pawh a pa te rual chuan an tap ve ta hawm hawm a. Rose pa chuan ka fanu min ngaidam rawh. Ka fanu hi a nung chungin ka lo phum a ni. Ti chung chuan Rose chu a kuang atang chuan a la chhuak a. A ka te chu hamin Theihtawpa chhan a tum pawhin tih ngaihna a awm tawh lo. Rose-i te unau lah chuan Rose chu pawmin min ngaidam rawh ti mawlh mawlh chung chuan kuangah chuan an dah lut leh ta a ni. A mak khawp mai, Rose-i hi thanah ni hlem lai an phum tawh a, mahse a taksa hi a lo la chhe miah lo. Rose-i chu Jenny leh Mary te hmuh tur chuan a la inlar ta fo mai a. Zan khat phei chu Rose-i tap ri chuan Jenny leh Mary chu ka her lehin an khum bulah thu kun reng chung chuan a tap a tap ta mai a. Au an tum chu aw reng reng a chhuak thei lo, tlan chhuah an tum lahin kawngkhar an hawng thei bawk si lo. An kut chu thil vawt takin a chelh hian an hria. Tal chhuah tum chuan an kut chu an thin nawk nawk a, mahse chu kut vawt tak chuan a thlah duh miah lo. An hlau lutuk chu nikhawre lo chuan an tlu ta a ni. Khua lo var chuan Jenny leh Mary te tho chhuak har lutuk chu Jenny pa chu an room ah chuan a va lut a, an fanu Jenny leh a thian nikhaw hre lova lo let reng a hmuh chuan a chhungte ko in an bawi sawm a, tui te chuan an lu te chu an chhil sak a, Jenny leh Mary chu lo harh in an thil tawn leh hmuh te an sawi a, mak an ti hlawm khawp mai. Chumi ni atang chuan an dam lo ta hial a ni. Chutia an awm reng takah chuan Jenny pa chuan Rosy pa chu phone in an chanchin te chu a hrilh ta vek a. Rosy pa chuan chhang mai dan tur pawh hre lovin in zavaiin lo phei ula Rosy thlanah tawngtaina kan nei dawn mi ni ang a ti ta ringawt a ni. Jenny pa chuan a tha alawm tiin phone chu a dah zui a. Rosy thlan an va thlen chuan Pastor leh Kohhran upa thenkhat te nen Rose thlan chungah chuan tawngtaina an va nei ta a ni. Jenny leh Mary te chuan, Rose min ngaidam rawh, in hmangaih viau pawh ni ila, tunah chuan inkawm thei kan ni tawh lo. Hahdam takin lo chawl tawh rawh, tiin an bianga mittui hruk pah chuan Rose thlan chu an kalsan ta a ni. Chumi ni atang chuan Jenny leh Mary pawhin engmah an tawng tawh ngai lo. A tawp ta. Thih hnua kuang chhunga lo nung leh ang chi hi in ngaihtuah ve ngai em? Ka ngaihtuah hian kei chu ka thaw a pik tlat. In ngaihtuah thin a nih chuan comment lamah aw.